Kan channel te min hlut sak a, min lo thlir sak thin tu zawng zawng te in za in kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk leh a che u. Tun tumah hian sermon hlawm pariat ngaihthlak hona nitinin kan nei leh dawn a, chung kan sermon hlawm pariat thupui tur chu A tan thuhretuah tang rawh tih a ni ang. A tan thuhretuah tang rawh tih hi sermon pariat khaikhawmtu tur thupui a ni a. Chu chu nitinin sermon pakhat rawn dah kan tum ang a, nitina sermon tin hian thupui hran erawh an nei theuh dawn a ni tih min lo hriatsak hmasa dawn nia. Tun tuma kan ngaihthlak tur thupui chu Hriatpuitu Abrahama tih a ni ang. Hriatpuitu Abrahama. Pathian thu thianghlim ngaihthlakna i lo nei ang u. Genesis bung 12 chang riat. Chutah chuan Lalpa tan maicham a siam leh a, a hming chu a lam a, a thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan malmin sawmsak leh theuh rawh se. Amen. Awle tun tuma kan ngaihthlak tur thupui chu nisina kan sawi tak ang khan Hriatpuitu Abrahama tih kan zir dawn a. Abrahama khan engtin nge hriatpuitu hna a thawh? Eng hriatpuitu maw? Pathian nung betu a ni tih hriatpuina a ni. A pawimawh khawp mai. Hriatpuitu kan han tih tawp chuan eng hriatpuitu nge, eng atan nge, tu tan nge tih zawhna te awm thei a. Chung zawng zawng zawhna chu hetiang hian kan rawn chhang nghal ang a, chu chu Pathian tana hriatpuitu, Pathian nung betu nihna, midangte hnena hriatpuitu nihna. Awle kan hriat theuh angin Abrahama chu Ur khua mi a ni a, he Ur khawpui hi Mesopotamia khawpui lailia awm Euphrates lui kama innghat a ni a. A ropuiin a pawimawh em em mai a, khang hun laia ram ropui zawng zawng te, khang hun laia sumdawng mi zawng zawng te chawlhna hmunpui a ni. Maw lawng chawlhna hmunpui a pawimawh em em mai a, hemi hun laia khawsakna hmunpui, hemi Bible hun laia Mesopotamia hun laia an hmun pawimawh hmunpui a ni a nih chu. Tichuan he khawpui hi khawpui buai a ni a, khawpui buai tih awmzia chu indo reng lam ni lovin awm mai mai hman lo, sumdawng reng reng a khawsa, inah mi an chawl hman mang lo, entir nana tunlaia Singapore ang dinhmun a nih chu. Singapore pawh khi an buai ni. Darkar 24 chhung company tin mai sawn hna an thawk a ni. Chhun lam thawk an awm a, zan lam thawk an awm. Khatiang khan an khawl saw a chawlin a chawl hman lo a ni. Chutiang deuh chuan he ur khawpui pawh hi buaina khawpui a ni. A hmun te chu a nuamin a mawi em em mai a. Tichuan he khawpuiah he khawpui hi milem biakna leh ramhuai biakna khawpui pawh a ni bawk a nih chu. A chhan chu heng hun lai hian Pathian nung bia hi an la awm mang lo va ni. Chung zingah chuan Abrahama kha a lo sei lian a. Milem biakna leh ramhuai biakna hmunah chuan Abrahama chu a lo sei lian a ni. Chutianga milem biakna leh ramhuai biakna kara sei lian e ti lo chuan Pathian nung a hre tlat mai a. Pathian nung betu zingah khan a tel tlat mai a ni. He khawpuiah hian pyramid ang tak tak mai maw insang pui pui feet 65 sang te an sa a. Chung chhiapah te chuan mihring te an inthawi thin a ni. Chung an insak te chu an chei mawi em em mai ni. Chipchiarin kan sawi lovang. He ur khawpui leh khatiang pyramid ang tak tak mai an temple kan ti mai ang chu an inthawina hmun an ang te hi Babel insang tihchhiat hnu kum rei lo te a sak leh din a ni a, mite nuam tawlna a lo ni ta a nih chu. Chuvang chuan chu khawpui ur khawpui chu milem biakna leh ramhuai biakna hmunpui tih a ni bawk a ni. Hetiang a nih lai hian he hmasang khawpui bawlhhlawh tak atang hian Pathian hriatpui turin awm ber te zinga mi Abrahama kan tih chu rinna a kan pa kan tih chu a lo chhuak a ni, koh chhuah a lo ni tlat mai a ni. Hmm. Kil tin atangin thlemna te, dona te pawh awm ang. Maw, nawm chenna leh hausak duhna te pawh khan a hual vel a nih chu. Mahse rinna a kan pa Abrahama hi a tlawm mai lova. Khatianga hausakna leh nun buaina kan ti mai ang chu maw, khawvel sanna um reng renga buaina rual elna hmunah chuan lo sei lianin a nu leh a pa a chenna in ngei mai pawh chu chutiang mi chu ni mahse rinna a kan pa Abrahama chu a nghing lova. sawi nghin theih pawhin a awm lo a ni. An hriat theuh ang khan a pa tera ngei pawh kha Pathian dang be mi a ni a. Amaherawh chu engtin nge chu Pathian dik pawh hre lo milem bia ramhuai bia ho kara seilian si khan engtin nge Pathian tak hi Pathian nung dik hi a hriat theih tih zawhna a awm pawh a ni maithei. Amaherawh chu zirmiten an zir dan chuan ni thei anga an sawi chu Abrahama pu a pu ngahna Eber atang khan Pathian thutak hi a lo hre ve thin niin an ring a ni. A chhan chu Ebera kha kum 465 a dam a, Abrahama pian hnu khan kum za dawn lai a la dam a ni. Chuvang chuan an tu an tu chhuan naupang zawk te hnenah khan an pu te hian Pathian tak, Pathian nung chanchin an lo hrilh thin a ni. Ebera hi Nova fa Sema thlah ami kha a ni a. Chuvang chuan chung an pu te hnen atanga an lo zir thin chu a lo zawm bik tihna a ni dawn a nih chu. Chhungkaw tinah hian mi tha leh mi sual an awm zel a, maw mi tha leh mi sual han tih khanin tual thah hmang ni kher lo mah se Pathian ngaihsak bik leh Pathian ngaihsak vak lo unau zingah nu leh pa in ang ro ro ah hian a lo awm theih em em a ni tih chu kan zain kan hriat theuh kha. Chuvang chuanin Tera fate zingah pawh hian Abrahama hian Pathian nung kha a lo ngaihsak bik a ni tih tah hian kan hmu thei a ni. Pathian chuan chung milem be mite leh ramhuai be ho kara a awm reng chuan rinawm takin Pathian tan chuan awm tho mah se eng a nih tur ang khan a en chhuah theih loh a hlau te pawh niang a ko chhuak ta a ni. A ko chhuah dan pawh hi an bawn khawp mai a. Hebrai bung suam pakhat chang riatah chuan hetiang hian kan hmu. Rinna in Abrahama chu kova a awm lai khan a rochun tur hmuna lut turin kal chhuah thu a pawm ta a, tin a kalna tur lam pawh hre lovin a kal chhuak ta a tih kan hmu ni. Rinna a kan pa hian a kalna tur lam pawh hre lovin a chhuak tawp mai ni chu a nu leh a pa a in a hausakna maw nu leh pa hausa kar a awm chuan an hausa a ni ve mai a, chung hausakna zawng zawng te chu kalsanin a kalna tur lam pawh hre lovin a chhuak ta tawp mai a ni. Tichuan, Abrahama nun atanga kan zir tur pawimawh deuh mai pakhat chu a chhungkua te hnena hriatpuina a thawh thu kan en dawn a ni. A pa thianna hmun Haranah khan reilo te chu Abrahama chu a la awm a, a nupui Sari te, a nau fapa Lota te leh a sum neih zawng zawng te chu Haran khua atang chuan a hruai chhuak ta vek a ni. Kanaan rama kal turin an chhuak a. Kanaan ram chuan an thleng ta Genesis bung 12 ah kan hmuh ang khan chang sarih ah chuan a vawi khatna atan Lalpa tan maicham a siam ta a ni. Chang riat ah chuan an kal chhuah leh hnu chuan nichina kan chang thlan ah khan Lalpa tan maicham a siam leh a tih kan hmu a ni. Chu Abrahama nun atanga kan zir tur maw Abrahama te pawh kan tih ang chu. Kan zir tur pawimawh tak mai chu hmun hran a insawn apiang khan Lalpa tan maicham a siam zel a, tichuan Lalpa hming a lam zel a ni. Chu chu khawiah nge tih ama inchhung khurah a ni. Awmzia chu an hun lai kha tunlai anga in lian pui pui te sak theih chi kha a ni ve lo a, puan an kaih mai tak an hriat angin puan an kaih a, tichuan khawi laiah emawni khan maicham ran talhna tur kha an va insiam mai thin a ni. Chu chu an kal khan an hriat tawh lova a awm hlen ta thin a ni. Pawimawh em em mai a, Abrahama kha dik taka sawi chuan a pa ina awm lai khan Pathian chu ṭihin, Pathian thupek chu awiin, Pathian duhdana awmin lei leh van siamtu Pathian nunga chu chibai buk tho mah se, a pa te hnuaia awm chhung ka chuan a ro a rel thei lova, a thuin thil a ti thei lova, a chhan chu nu leh pa Pathian thu awi reng reng chu nu leh pa te thu an awi thin a, nu leh pa an zah thin a, fing zawk pawh niin hre zawk pawh ni se nu leh pa an hnial kalh bawng bawng ngai lo. Chutiang chu ni vangin a duh angin ro a rel thei lo va nih chu. Amaherawh chu a pa in atanga a an chhuah hnua ama chhungkua anga a awm a, chhungkaw hotu pa ber an nih chiah khan a thil tih hmasak ber chu enge ni kha? Lalpa tan maicham a siam a ni tih kha a ni. Chu chu. Tunlai ringtu tena kan entawn tur pawimawh em em, a bik takin ringtu satliah mai pawh ni lo, keini a thlah la bang la inti ngat tena kan entawn tur chu hei hi a ni. Kan inchhungah hian Lalpa tan maicham kan siam ve em? Nang inchhung enkawltu nu ber leh pa ber Chu chu ka zawhna che a ni ta a nih chu. Lalpa tan maicham kan siam ve em? Nikinah zau zawkin kan sawi leh ang. Pawimawh khawp mai. Chu chu Abrahama nuna kan entawn tur pawimawh tak a inchhungkhura a chet dan a ni. Tichuan, a pahnih lehnaah chuan khawtlang zau zawka hriatpuitu a nih dan. Leh Abrahama chu a thenawma mite chuan maicham a siam thin tih te pawh chu an hre chho zel a. Tichuan, an thenawm hnai vai vela mite ho te chu chibai buk tur a Pathian chibai a buk hun a inthawi hun kan ti mai ang chu. Zingah te tlaiah te khan an thenawm hnai vai mite kha mite kha a sawm thin a ni. Khatianga an sawm khan miten aw hei chu sakhuan a ngaihsak mi a ni, a Pathian ṭih mi a ni tih kha an rawn hre chho ta a. Tin, chu mai ni lovin chu an hriatna mai leh chibai an buk thinna avanga an hmuhna mai kha chu a la famkim tawk lo va. A tawpah chuan kan hriat theuh angin a unaupa fapa aw Lota nen khan an lo hausak chhoh tak zelah chuan an awmna hmun khan a lo daih ta lo va, inthen a lo ngai ta. Awmzia chu an beram vengtute kha an inhnial ta a. Chutah chuan an beram vengtute inhnialna chu Lota chuan a pa kan ti mai ang chu Abrahama hnenah khan thu a rawn thlen ni ngei tur a ni e, khai eng pawh ni se chutiang khatiang chuan tiin a vui thu a rawn thlen a niang. Tah chuan Abrahama chuan nang leh kei chu intibuai thei kan ni lo, unau kan ni si a tiin Abrahama'n a lo chhang ta a. A upa zawk ni chung khan a nau hnenah khan kan ti mai ang chu a fapa hnenah khan duhthlanna kha a han pe hmasa a. Le. I thlan lohna lamah chuan kei ka kal dawn nia. A chanchin kan hriat theuh ang khan chipchiah takin kan sawi lo vang a. I thlan lohna lamah chuan kei ka kal ang, an ti ta a. Tichuan Lota chuan phaizawl nuam tak mai Sodom phai chu a thlang ta a. Tichuan Abrahama chu kha tlang velah khan a khawsa leh ta chhunzawm a ni tih kan hmuh kha. Nakin rei vak lovah chuan Lal pakhat Kedorlaomera leh a ṭhuihruaite chuan khang lai leh a chhehvela mi Lota te pawh tiam khan an rawn run ta a, kan ti mai ang chu, an rawn man ta vek mai a ni. Chutah chuan Abrahama rilru chu Pathian betu, Pathian nung betu a nihna lantirna chiang tak rawn lang leh ta chu a hma lawka an intihbuai maw an beram vengtute avanga an intihbuai a, a hnenah lungawi lo thu rawn thlentu Lota an man a ni tih a hriat khan a chan tawk alawm. Engatinge khang lai hmun kha chu a thlan? A bakah kan inmil tak tak chuang si lova khati khan a him zawk ang, keimah in zalen ka awm zawk ange. Pathian pawhin Lota hnen atangin khawvel chhanhimtu ka siam ang pawh tih lo kha, ka pe ang che pawh tih lo kha keimah atang a nih kha tiin tiin amah leh amah kha lawmin a inhniam lo. Nichin lawka a hnena vui vaihna rawn thlentu chu chhan chhuak turin a va tlan nghal ta a ni. Tichuan Pathian a rawn a, Pathian tanpuina leh rinchhanin chung sal an man tak te chu a va chhan chhuak ta a ni tih kan hmuh kha. Pathian tanpuina a ril a dil avangin Pathian tanpuina a dil hmasak avangin hnehna chu rang takin an va chang ta a. Tichuan an mi man zawng zawng leh an thil neih zawng zawng chu an va la let leh vek mai a ni. A thil tih dawn apiangah Pathian a va rawn hmasa a. Chu Pathian a rawn hnuah ke a pen thin avangin Abrahama chu miten Pathian avanga hnehna changtu tia koh a lo ni ta a nih chu. Felna chu dawi zepna a ni lo a ni tih tah hian chiang takin kan hmu thei bawk a ni. Abrahama chuan Pathian a rinna leh Pathian atanga a hmuh felna chuan huaisenna a pe a, mi huaisen hming thang tih a lo ni ta a nih chu khami hmunah khan. Pathian betu nungchang khawsak dan chu a han zirtir ta a, chutianga a zirtir hnuah chuan an tih tur te kha zawi muangin a zirtir leh ta a ni. Amah rawn ngaihsak vak lo tute pawh harsana an tawh chuan hmanhmawh takin Pathian rinchhanin a va pui ta nghal thin a ni. Chutianga a va pui chiah chuan miten a thil phal zia te, a inpek zawh zia te leh a Pathian ina a thil tih thei zia kha amah atang khan an lo hmu ta a, hnam dang mite ngaihven pawh a lo hlawh chhunzawm ta a ni. Chu chu thusawi a thiam viau vang a ni chuang lo. Amaherawh chu a biak Pathian kha amah khan a nun chhuahpui tlat vang a ni tih tah hian kan hmu thei bawk a ni maw? Tichuan, a nun atanga zi leh theih zinga pakhat leh chu Pathian leh sual a tlu ve lo te hmaa hriatpuitu nihna a puan chhuahna hi a ni. Leh Abrahama chanchin chu kan sawi tawng khan kan hre ta em em mai a. Rinna a kan pa tih ni mah se a tha famkim bik lo. He a that famkim lohna hi la in tha famkim lo turin kan infuih lam ni lovin. Pathianin a chunga a that famkim lohna avangin harsatna, fiahna khirhkhan zawk a tawrhtir ta a ni. Kan hriat theuh vangin Abrahama chuan dawt te a sawi ve nih kha. Chunga dawt sawi te chu pakhatna chuan a nupui chungchangah khan dawt a sawi a. Genesis bung 12 chang sawm atang khan kan hmu thei a. Pahnihna chuan a nupui anga Hagari a neih khan Sari chu a nupui a ni lo tiin Lal Abimeleka hmaah khan dawt a sawi bawk a ni. Abrahama khan engvang nge dawt a sawi phah tih ngaihtuahna hi tam tak a lo lut thin a. Chung zinga pawimawh deuh mai chu Pathianin min ko lohna hmuna kal hlauh awmzia a ni. Abrahama kha Pathianin kal tura a tihna hmun ni lova a kal avangin dawt a sawi phah a. Chuvang chuanin Pathianin min ko lohna hmuna kal hi a hlauhawm a ni. Tul lova kan duh vang reng pawh ni lovin dawt sawi emaw Pathian duh lo zawng thil tih a tul phah chang a lo awm leh thin a ni. A pahnihnaah chuan Pathianin ti tura min tih nena inmil lo zawnga min kaihruai tumtu, amaherawhchu min hmangaihtu, min duhsaktu ni awm ang taka lang hi kan inven fimkhur thiam a pawimawh bawk a ni. I thlah atangin hnam tin an la thaw veng ang tih a ni a. Chu chu an nupa khan fa nei thei si lova, Sari chuan, E khai, i thlah atang Pathianin hnam tin thaw veng turin a tiam si che a. Hetiang ringawt chuan a ni thei lo. Kawng awm chhun chu hei i chhiar loh Hagari hi nupuiah nei mai rawh, a hnen tang hian fa nei mai rawh a ti ta a. Mihring lam ngaihtuah chuan thil tha tur awm ang tak ni si kha. Mahse Pathian remruat dar a nih miau loh vang khan an chhungkua buaina a thleng phah a thlen phah ta hrep a ni tih kan hriat kha. Chuvang chuanin Pathianina kawng min kawhhmuhah te kan kal loh a hlauhawmzia leh min kawhhmuh lo puia kan kal a hlauhawmzia te, Pathian thu nena inmil lo, amaherawh chu min duhsak riautu, min khawngaih, min hmangaihtu, min leinatu ang riaua kan thu hriat te zawm mai a pawizia hetah hian chiang takin kan hmu thei bawk a ni. Tichuan, Pi Huaite chuan hetiang hian a lo ziak a, Pathianin Abrahama rinna a pa tia koh chu Thangthar lo awm zel turte tan rinna entawn tur nun neiin a ding tur a ni. Mahse, a rinna chu a famkim bik lo. Rinna ngah ber a nihna lan nan mihring tuar atana harsa ber mai ti turin Pathianin fiahna dang a siam sak leh ta a ni tih a lo tar a ni, a lo tar rang a ni. Chu chu Genesis bung 22 chang hnih ah khan kan hmu thei a. Pathian chuan Abrahama hnenah chuan i fapa, I fapa nei chun i hmangaih tak Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la. Chutah chuan ka hrilh tur che tlang pakhatah chuan Haral thilhlanah hlan rawh tiin thu a pe ta hmiah mai nih chu. Mihringte tuarah chuan mahni fapa neih chun fa pahnih pathum nei pawh ni lo, tarlam fa la ni lehnghal a hmangaih dan tur zia chu kei ai inhrethiam vekin ka ring ngaithla tuten. Chutiang khawpa a fa mal neih chhun leh a hmangaih em em tur a tar lam fa chu Pathianin pe turin a dil ta tlat mai ni. Engvang nge kan tih chuan Pathianin kal tura a tihna hmun ni lova tih a lo va kal vang leh Pathianin ti tura a tih bak anmahni mihring remhriatna a an lo tih ve thawt thawt a fa dangte lo neih vang te leh Pathianin a ti tura a tih ni lo a tih avanga dawt a lo sawi tak te avangin a rinna chu hau tak leh khirh zawka fiah tir Pathianin a rem ti ta a. Chuvang chuan a thil tihsual rah a seng tihna a ni chu Abrahama khan. Dik taka sawi chuan Pathian thupek awiin Pathianin a ti tura a ti ang chiah tiin lo nghak thei ta sela insum theihna kha lo nei ta se. Tichuan, Aigupta ramah te khan lo va kal lo selang chuan he fapa dilna hi a tawng kher lovang tih a rin thei a ni. Chu chu khawilai Bible-ah mah a awm lova. Amaherawhchu nichina thu kan chhiar takah khan fiahna harsa zawk chu pek leh a ni ta a ni tih a rawn sawi ta a nih kha. Chumi min hriatchhuah tir chu Pathian hian ti tura min ti bak kan lo va ti ve te, kan remhriatna kan lo inngah ve na te hian harsa zawk leh khir zawk fiahna hi min lo hmachhawn tir leh zawk thin a ni tih tah hian chiang takin kan hmu thei a ni. Tichuan, Abrahama chuan a thil tawn tur rapthlak zia chu a ngaihtuah ta a. Mahse, heng a thil tawn hi nakin a mite tana entawn tur a ni dawn ni tih pawh a hre bik lo va. Vanah khian van angel tlu ve lo ten an thlir thup a ni tih pawh a hre chuang lo. A Pathian a rinna avang chuan a kal ta ngawt ngawt a, ti tura a tih chu harsa hle mahse a thil lo ti thin tawh avanga fiahna khirkhan zawk a tawrh chu hlen chhuah leh chu a tum ngei a. Tichuan a fapa chu thah a tum ta a nih kha. Kha a thil tih Abrahama rinna ropui lutuk leh chak lutuk mai kha vana vantirhkoh te pawh khian an awih thei bik lo a ni. A tawp a thlen hma kha chuan tichuan khatiang khan a ti duh tak tak ngem tih pawh kha an ring bik lo a ni. An lo thlir thup mai a nih chu. Chu Pathianin a thinlung tak taka a hmu a, Aw, hetiang hian min rinna hi a thlahthlam chuang lo. A fapa neih chhun pawh min pek phal khawpin a ni maw? Keimah rinna a neih tih an hmuh khan Abrahama chuan Pathian ngei mithmuhah leh sual a tlu ve lo, van mite mithmuhah chuan Pathian a rin tak tak zia leh Pathian thu a awi zia leh Pathianin a ti tura a tih chu eng pawh ni se ka ti zel ang tih rilru pu a nih zia chu sual a tlu ve lo te mithmuhah pawh a puang chhuak ta a nih chu. A van ropui tak em! Vana vantirhkoh zawng zawng ten Pathian ngei pawhin Abrahama rinna chu zep lovin an pawm thei ta a ni. Aw, hetiang taka rinna chak hi nang hian i lo nei ni maw tih kha vana miten an lo hmu thei ta a nih chu. A van pawimawh tak em! Zawhna pawimawh tak mahse min an zawh ngai loh. Thusawitute pawh an sawi ngai loh chu hetah hian zawhna zawh duh ka nei a. Mahsela, chhang turin hun kan hawng hman dawn lova, a chhana kan pe leh nghal dawn a, in rilruah nangmahni leh nangmahni pawh in lo in zawt dawn nia. Engvangin nge Abrahama khan a fapa mal neih chhun pawh pe pal tur khawpa Isua, Pathian kha a rin? Engvang nge Pathian kha a rin ngam? Kha a aw hriat kha ringhlel miah lova engvanga zawm ngam nge nih? Rinna pa nih vangin, a rinna chak em avangin tih te khan kan chhang bawrh bawrh palh ange, a ni lo va ni. A ni lo va ni. A chhan chu maw, kan thawnthu tan tirah khan kir leh ta ila. Abrahama khan a kalna hmun apiangah Pathian tan maicham a siam a, Pathian a be thin a. Bible chuan Pathian chuan Abrahama chu hmai chhanah a be thin a ni a ti. Kan hrethiam em ka sawi tum. Abrahama khan rinna a kan pa ni tura a fapa pawh thah mai pawh pawi ti lo khawpa Pathian a rin theih chhan chu maw? Eng dang vang mah ni lovin Pathian nen an inbiak thin vang a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Pathian nen khan an vawi khat inbiakna a aw kha a hriat thut khan i fapa min pe rawh a rawn ti nghal lo va, hman tanga a lo biak fo tawh thin aw kha a ni tih a hria. Chu a biak tawh thin reng chuan a fapa a dil khan a pawm theih chhan chu a hma pawh khan mal a lo sawm tawh leh a biak tawh anga a tih hlawhtlin sak zel avangin Pathianin thil ropui tak a lo tihsak fo tawh thin kha amah a hmu a. A dai hriat avang khan vawiin nia a fapa pe tura a dilna kha huaisen takin a pawm ngam mai ni. Vawiin nia nang leh kei Pathian ringtu inti tawngtai ve fo thin mahse Pathian aw pawh hre ngai hlei lo. Kan nunah Pathian thil tih theih mak leh ropui tak pawh hre ngai lo, Pathian aw pawh hre ngai lo hian i fapa kha min pe rawh rawn ti se tuman kan awi dawn lo, kan pawm thei dawn lo, kan pe thei dawn lo. Chu chu thil chiang sa a ni. Mahse Abrahama khan a pawm theiin a pe thei nghal tlat. Engvangin nge a lo biak tawh thin vang a ni. Chu a lo biak tawh thinna zawng zawng a foundation a bul intanna chu maw? Nang leh keina harsa kan tih ber mai inchhungah Pathian tu ta Pathian tana hriatpuitu a nihna hi a ni. A van ropui tak em. Vawiin nge ringtu he thuchah ngaithlatute pawh hian biak inah te, khawtlangah te, Kan thenawm khawvengah te chuan hriatpuitu a derin kan thawk thin a, mite mithmuhah chuan hmai fai tumin kan hallelujah kan tawngtai a, thawhlawm te pawh kan pe tha, biakina biakinah te pawh kan kal tha, kan inkhawm thei ma ngei mai. Mahse a pawimawh lai ber kan inchhungkhurah hian hriatpuitu hna kan thawk thei lo. Pawnah chuan nui heuh heuh kawm nuam em em ni si khan inchhungah chuan biak theih reng reng loh. Min ngaidam rawh aw tih hmasak ngai an tih thin ang mai a, hmel tum vuau pu thin te kan nih chuan Pathian aw hi nang leh kei hian kan hre lo vang a, kan hriat hunah pawh kan ringhlel chung mai dawn a ni. Pawimawh tak a ni. Chuvang chuanin Kohhranah chuan Pathian tana hriatpuitu nih mai kan awlsam lutuk a ni. Bible kan keng a, hlabu kan keng a, kan zai a, a ring thei ang berin kan au a, kan lam a, nuam kan ti, kan mittuite tla bikinah chuan mahse kan inchhungkhurah chuan tir theih loh, zing kaihthawh theih loh, zan mut hun pawh hre lo, ringtu, rawngbawltu Kristian kan nih chuan Pathian aw hi kan ringhlel reng dawn. Pathianin khatianga fiahna khirkhan lutuk min pek hunah kan ding zo ve dawn lo. Chuvang chuan rinna a pa nih kha kan tu leh kan fate pawn an sawi ve thei dawn lo va ni. Chuvang chuan he Abrahama nun zawng zawng bul lo intanna chu Pathian a ring angin kan ring ve theuh. Mahse, a foundation innghahna chu a inchhung khur atanga bul a lo tan thatna. Pathian tana maicham chhung inkhawmna a lo neih pui fo na kha a lo ni zawk a ni. A van ropui tak em. Chuvang chuanin chhung inkhawmna zing tin zan tin inkhawmna nei ve ngai lo kan awm chuan he thuchah i lo ngaihthlak ni atang hian chhung inkhawmna lo nei ve thin tawh ang che. Zing tin zan tin Pathian hnenah ni khatah darkar hnih tar i lo pek ve thin a inkhawmna i lo neih ve thin chuan Pathian aw i hriat hunah hian ringhlel lovin i kal ngam tawh dawn a ni. Vawiin niah chuan biakinah kan piang thar a, chawlhniah te kan piang thar a, thuhretu kan ni a. Mahse, kan hnathawhna hmunah te kan ni leh theih tawh lo. Engvang nge? A foundation ber, a bul thut ber kha kan thinlung chhungah family atanga inkulh inkulh, chhungkua atanga inkulh nghehna kha kan nei lo va ni. Pawn lang chiah a Kristian nihna kan neih vang a ni. Chu chuan kan thuhriat ngawih ngawih pawh zawm ngam lohnaah min hruai a, zawm thei lohnaah min hruai phah ta a nih hi. Chung zawng zawng bul intanna, Abrahama'n a rinna a lo nghah em em na chhan pawh, a rinna kha nghet taka a lo vawn theihna chhan pawh a puin an inchhungkhura a lo zirtirna nghet tawh vang a ni tih kan hriat thiam a pawimawh leh ta. Chuvang chuan inchhungkhura i tu leh fa, i nupui fanau, i pasal fanau te i hrilh thinna khan pawn lam nunah danglamna a va thlen zawk dawn. Pawn lam nungah hmaikawr invuah ngai lovin i chhungril nun inchhungkhura i lo chin Tawh zawng zawng, i lo tuh zawng zawng kha pawn an va chhuahna khan a lo rah chhuak mai dawn a nih chu mawle. Chuvang chuan he Abrahama nun hi nang leh keiin kan nei ve thei. Kan inchhungkawrah hriatpuitu nihna kan thawk thei. Kan thenawm khawvengah, kan kohhranah, kan khawtlangah, kan ramah pawh chutianga Abraham anga chhungkua atanga bul tan a nun, Krista a innghahna nun kan neih chuan mite zah kan lo kai anga, miten kan thu an lo ngaichang anga, Tin, Pathian thu kan hriat apiang huaisen takin kan zawm ngam dawn. Vawiin ni engvangin kan la zawm ngam loh? Pathian thuah hian kan la ngheh tak tak loh vang a ni. Abraham ang hian tluk theihna chi hrang hrangin an bawm vel lai pawh khan huaisen takin Pathian tan a ding ngam tlat. A pu zirtirna tuna chu a lo vawm ngheh vang a ni. Chuvang chuan inchhungkhura Pathian maicham i lo dinna, Zingtin zantin a lo ber a tawngtaina Pathian tu zirna tawi te i lo hmanpui ni thin khan i tu leh fa te, i chhungkua te chu harsatna hmunah pawh, thlemna karah pawh ding zo turin Abrahama nungchang a chher ve dawn a ni tih kan hriat a pawimawh a ni. Hmuh theih chin piah lam chu a hmu thei a, chatuan thil tak tak te chu a vuan tlat a. Abrahama chuan Pathian a ring a, tin, chu a rinna chu felna a ruat a ni tiin rawm bung li chang thumah kan hmu thei a ni. Chuvang chuan kan inchhungkhura kan zirtirna hian nungchang mawi maw, zaidamna, hawihhawmna, rinawmna, Khawvel mita hmuh theih piah lam rin theihna min hruai theihna hmun bulpui ber a nih avangin vawiin atang hian Abrahama nungchang atang kan zir theih pawimawh tak mai. Inchhungkhur a tu leh fate zirtir, nupui faraute zirtir thei turin maicham kan inchhung theuhah hian kan din ve thei tawh dawn lawm ni. Chhung inkhawmna nei thin, maicham nei thin chhungkua leh nei ve ngai lo chhungkua chu Thlarau nun an insan hleih ngei ngei thin a ni. Chuvang chuan he nungchang kan lo nei a, Abraham anga Pathian thu kan hriat te awia zawm ngam thei tur kan nih ve theihna turin chhungkaw tin te Pathian tan maicham dintu Abrahama hnungzuitu ni ve theuh turin Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.